Man lai hian Field Marshal pakhat a awm a. A hming chu Sam Manekshaw niin Sam tia ko ani. Indian Army General zinga chuan ama han khan tu reng hi an la om lo niin a lang. Kumsang ka jakwa somsari pakhat Indo-Pak War Liberation of East Pakistan tuna Bangladesh lo nita hun lai khan Chief of Army Staff niin Field Marshal nina pek ani hiala. Ahun lai hi Indian Army chuan Golden Era of Indian Army anti hiala achan chu politicians le bureaucrats te hnuaia army khawma se independent taka decision anda siam thei awang le ahun lai generals te khan an naute an chan em wang ani kumsang cha kwa somnga pasari December khan sam chu UK atangin alo honga Major General Kaisan Tirnin GOC General Officer Commanding 26th Division Aoma Chuti Laya Army Chief chu General Timaya niin Defense Minister chu Krishna Menon niin anin ngei lo zia chu chanchin bumi te ti tui ber ani thin hiala oi khat chu Defense Minister in Sama Division atlo tumin ti hian azota Sam in Army Chief chu eng angin ngei mu dan tin Sama chuan Army Chief chungchanga ngai dan lo nei katan phal ani lo ti na changa menon chu thin rim hle a British ho culture iron chom ani hi kaduk chuan thimaya hi ka ban tir thesin tin abawa sam chuan tunami hi ban tir mala Army Chief dang an lo om le anga an chungchang ka lo soi hi phal sak kani chuang don lowa om zia om chuang lowang a hrim hrimin izo na hi army tan chuan thil lo om tak ania naktu ka brigadier nena sam hi eng tin ngei mu dan pi ilazot lowang ti chu tunga soi thei junior officer in senior officers te du token an soi kan phal chuan he army hian eng discipline ma akeng ko te lowang tin a changa defense minister pon azot non to ngai lo kumsang ka jakwa somsari pakhat Indo-Pak War khan sam rem hriat na waisen na le fin na wangin India chuan Pakistan chu ane in Bangladesh alo pianga Indo wazo meu chuan Pakistan sipai sing tam takha POW prisoner of war anga man an nia India sipai khan Pakistan ramzau tak an opbet poka tuna aksai chin boina lai te po khi India in au veka anuwa Pakistan in India ti boina na China nena pek tak ani Indo-Pak War zo atang kumkhat nuwa aramri chingfel tur India Prime Minister Gandhi le Pakistan Prime Minister Bhutto te Shimla anin bia India in Pakistan sipai tam tak ala kol awang le Pakistan ramzau tak ala op awangin khowel muwa India chanchu thaviau turangai ania ma se he in biakna hian samale army chu tel anni lowa thril po thril anni lowa he in biakna hian ma ni ram op chin ve ve chu international boundary a pumtur ti in tutlukna an siama ma se jiaka da anni lowa Pakistan Prime Minister Bhutto an Prime Minister chair ka lo ve chia thil kala hrevak lowa midangte lo ronin tlaruk chung in India du angein in remna ziakin kanda donia ati chu Indira Gandhi khan alo pom moya tun thleng hian ziaka da om talo chu kanla boy ta zelani Indira Gandhi lo hong chuan anin remna chungchang chu sama chu ahrila sama chan na chu madam Bhutto makes a money out of you sama soidik zia chu kontra chau be zelani mel tunang hun Indo-China border boina te hi Sam Manekshaw te ang du dan kha politicians te khan zom ta se emo General Sam Manekshaw ahun lai di ta se tiang hian kan boi thawangem sipai generals te hi anne plutuk ta nge politicians te nan khok lutuka an che theilo job enge ingai dan le tunlai India le China chungchanga po China chu India tan chuan ral thom lama chuan kan la phalo deu ani mai thei ma se sipai te ton hriat nga le ral rel thiam na ain nga thui viawang